control 1 kan meta text lo lang na ya chuan chu chui color kan pedona window a show colors kan tianga control j po me thei hi control j shortcut key ka chu lain lo lang mai ta kan soi name lo nga hide colors ania control j kan metanga control j kan met lenga control j kan metanga dikhan lo ni mai don ta chuan text color pack du chuan seleka chu blue in pe theya on green ni do pon blue thawin dikhan color hai pe thei ta ni chuan kha alo ni ta a kha color fonts color pack dan chu lo ni ta ni fonts color kan pack don chu dikhan sen pon a engin dikhan fonts color pack dan kha kan no she nge don chuan hei hi color hi kan ti dal thei kan du chuan kan ti dal du chuan dal rai kan ti du chuan so ma tu kan da thei hi dal ri ta ni chuan chu bang chuan cái lai mi trong hiện tin ta hian sumnga han dal ri thei kami kha color kha tak lut tuk kan ti chuan kan ti dal thei a ni po color hi kan ti dal som du ka te kan danga ha dangai chuan lo dal rui ta ni kha kan sianga ti dal na te kha color kha fonts color pack dan ania